som ruma lutin som po alo thu chuak ve thwaia cha chen chuan engei ti ta kang college danga tum mai la inu le pa te phun poyan ti lawania ti ya zo na po chu som chuan a chang lem lawa akum leya exam chat le mai chu enge ngai dan ti ya zo tin len chwa puya so ma po na chwakin som chu a chap fe fe ringa cha jenan akum leya entrance exam pe mai tura thuwa ron chuan som chuan nangma anga medical college sha kalu thei po karing to lo alo ti chuan cha chen chuan college danga lu alo rot le a som chuan enge ka zir du po ka she leinem a ti chuan cha chen chuan lemzia lemizi apyangin i hlim mel thei lutuk tinge art school a ikal mai lawang ti in lo changa som chuan ka graduate nuwa eng nange ka tho anga alo ti le chuan tuna ri chuan exam a ril ru pe photla I ma hun su nakina ilangai twale donya lungai su le khazira ka puidon chenya ti in lo changa som chuan min puyang ti the ngil mya su min tiam ro ti in tle min amut po a chavele ta deu to anu le pa te bula kalin akum lia exam chadle tur thu le art college sha akal tur thu shilin athil zir duwa achan to thu shilin anu le pa te po chuan an lo thlop em ema apa in art chu khoi college a nge izir du ti ya zo chuan cha jen te college a thau ti in apa ero in makati mel le cha jen college kal tur chu po na lo ngakin cha jen ron chwa nu chuan lo fak chia min ilang puitling sot mai ti in lo shela cha jenan iwaron kalma ve ti ya lo zo chuan ka chan pa college kal ni ma saber ka mu ve du alom a poina omem ni ti in lo chang hlwa ya cha jen kal tur chu le khazir chung chang zot le in cha jen chuan a boy deu tur thu shilin a man huna a zir tir don ti in a kal sana som chuan ma se tuna tunge min zir puyanga ti in a phunzoi boi boi som chu tao wan zir tirin som chuan class nei lo mi in college ni ma saber ni sia ti ya zo chuan tao chuan exam ma I pass le ngei theinan pui che ka du alom ti in som nen hunan mangdon thei chu alom ril ru le ma se anzir lai ro thiam bik vak lawin somin a zo na po chu a chang hlei thei chuang bik law som ina a ho chuan anu le pa te chuan a zir chun zom na tur lo soi puin ramdanga zir tir te an ril ruk thuwan soya chat lu na college a alu thei lo le palta khlawin a beidong le tur chu an ngai ngam lo ti shilin a hmalam huna tan plan A B C le D siam turin thu ron an pe bok somero chuan min ring ro u exam le chu ka pass to nge ngei do na lom ti in apa chuan iti ta chuan le I chunga rin na kan ngat tanya ti in ril ru ben san lo chuan alo pompui ve le thung som chuan khao mu ve le in college kal to sia chan thar te charin min the ngilang ti ka hlau ati chuan khao chuan a chan chaber ani reng tur thu lo shilin ka thuruk zong zong po she tuinya ka the ngil phal nang che ti in lo chang ve bok som chuan painting class kalin midang lo lu ve ma chuan an theida tha chula in a kei thlaman chep tia midang an lo lut ve sap sapa a apple lak po chu da let le in midang ho bula chuan a thu ve wat an zir tir tu pa chu ron lutin lemzia chung chang soin an ma a theida khom chu ziak turin a ti hluma an zia sap sap nuwa midang chu ho pheu pheuin som chu ala ziak ve malmala an zir tir tu pa chuan en sakin a lemzia chu a fak ve luama som po chuan lom thu soi molmol pa in a chwa san tao nen le khazir tura anin mu chuan tui hleu chung chang soin tao chuan gold medal adon huna apek tur thu soma shela ati chi do nem ni ti ya sumin lo zo chuan tao chuan min support cha emai I phuwa lom ti in som po chuan an sarin a painting class a alem zia masak bera fakngal tho chu shilin an nui du na an hnunga chat lo kalin an thu soi chu alo ngai thlave renga alem zia tur somin a zia saklai te chu lo mi thlave in somaron awa iti ti na satang cha khan izir na sa chuan college chu ikal ve thei mai thei ani ti in run kal pel de ngat pa chuan ngai toi ngai vak lo ani kha ti in a kal zui ngal dai
tawa chuan chat mu in abyak du thu a hrila som chu lekha lo zirpui thin tura a cha chuan chat chuan tinge nangman i zirpui mai lo ti in lo zot le ta tawa chuan national team azuma ngai thu le hun nei vak to lo tur thu le somin college alu ve theina na zirpui tur omber chu ama ani thu chu a hrila cha chen chuan som hi i du ami ti in lo zot le dai tawa chuan a ril rudik tak soin soma du thu chuan tlang takin chang ve bok som chuan tawa mu in shwai du na cheka nei ti in a hrila tawa chuan khoya mo ti in a ril ru tak chuan thil engi mo taka be sei ru hle karake na mun pakhat ta shwain midang ho po chu an lo om beka tawa in national team azom thei chu lom puina hun an lo ba sai hi alo ni tawa in lom thu a soi zo chuan cha chuan som chut na lo kyanin tawa po chuan som bula chut ve mai chu atuma ma se cha chu lo chu fel le thanin niu bula a chut ta zo ka tawa thla na hun hlim takan man zo nu chuan niu po khaw hne na in puangin a hmangai thu a hrila khaw po chuan lo chang le tin an pahnih chuan in ngai zon na bulan chan ta bok chat po chuan som chu po ho in anin kota a chuk tira som tlu chep chu chatan lo pom bet vatin som chuan cha jen biang ton tona chuan domin lekha a zirtir du lo chan chu a zota cha jen an chang lowin nai taka anin en reng thunga som po rim taka azir nuwa college a lut ve thei to in ani ma saber tura chuan anu le paten dor ma om turin an thla a kara an chuan na chuan sumi pa chuan bel pai ne chuan mi shil ve ze la ti in afanu chu angai to tho chu asoi mol mola ngai zong i lo ne ni pon in cha swal lawang ti min tiam ro ati chuan som chuan chat nen anom dan chu alo ngai toilet wat an room tur wa thlen chuan midang lo om ve a room me tur te nen chuan anin mel sha tir hluma khaw lo lut ve in thu nei to takin an dorm dan le dun te chu aron shil hloma som po chuan a in thlak danglam to emoti in alo po thangam chia law khaw in a byak chuan min ti derani mo tia in kwale chung chungin khaw chuan a junior table chuan a chanu ani thu shil lawa en ko thaturin a cha boka khaw kal nu chuan a chan te chuan pan na in chibayan buka za na anti lang ngal wat somero chuan zirlai thar ve thawani awangin chutianga tilo tur chuan alo shil ve ngal thwaya som chu cha jen muturin mi padorm omna lama chuan nakala cha jen va mu in an ruma akal du thu awa shil deuh thor cha chuan a chi lawang ati po chuan som chuan vo in ni chia mi padorma kal theina chans ka nei do na ti in la dil fana me chedorm ne nen angrenga adanglam te chiam lo ati po chuan college i hun man dan kha ka sheve du alom ti in la chang tlata atopa topa chat pon rem ti ve ta sham room an lu nu chuan cha chuan a roommate te lo om nen chuan in hmel sha tirin som chuan a roommate te hne na chuan chat lo en ko thaturin a cha ngal deuh top chat po chuan makalo ti hmel hle chat chuan a chan pa signalin a khum ti fel turin a hrila a chan pa chuan ti fel ngal sok sokin zana fresher party an nei tur tho chu soin akal ve do nem ti a zota cha chen chuan akal mai thei thu chawin a changa somero in kal ve nge ngei turin alo tur le ngal et to an thlem ngat nuwa cha chen po chuan a o ve le ta sham som chuan cha thil zia lai chu enin mishing taksa alo ziak me ka kalo zia sak don che em ni ti pa a pen hum lai ban sak chuan cha chen chuan ngai ati lo thu in ama na ziak ve thei ti in lo nyal tlata som po chuan ati lui du tabik lawa zana chuan an chan te bula kalin cha chen chuan som hmel sha tir hloma an ti rei nu chuan dam doi zir chung chang te soin an thu soi chu som sha lo lam takani wangin nuama ti cha to lawa midang pani local velin me chelo kal ve chuan cha chen chu a en deuh renga aron kalpui pa chuan chat nen in hmel sha tirin cha chen chu beve turin a shila midang chuan lo fiam lai lain cha chen chuan nuama ti vak lem lawa som hne na chuan puina dilin amit mei ru zeu zewa som chuan ti dan tur ngai to in a puma tina der vaka
hoa du thu soin chajen po chuan azui ve ngal vat an kal shan nu chuan nui vak vakin som chuan nuama ti thu a soya som chuan eng po chu lo ni se college kal tura lekha min zir pui china wang khan kalome o ti in apui na tur oma pianga chuan apui she ve lo thu chu a shila chajen chuan mishing taksalem assignment a zia angai thu chu shilin som pui na chu alo dil ve bok khawa chuan ron au suin an bula chuan a ron ding ve ngala som bula chuan dar somari to ania o naila om da ya ti in nuam evati hmel ve a ti in a zo du sar sara som chuan chutiang ani lo ti in a kai kal ngal dai cha chenan au zui na po chu engma ka soi lo ti a changin a hoile chu cha chenan a be ka lo a sak chu a lo khai lang wa a chu ve le wa pan phei ve le ngalin min pe turin ilo kal ve thei reng sia ti ya za zela soyin akal le ngal na la an art department senior te chuan Luther te chu din tirin an strict mel le a anin line lai chuan som chu lo ha chhawin an din ma tira a ming chu ring taka soi tura shelin a soi nuwa po chuan ala zoi ti in an soi tir ngat new one surgery anei tur chu chachen chuan khawo ishil tuem ti in a sota new chuan ala shil lo thu le ti mang an adu lo thu te chu shilin sha tir lo chu a thazo kang ti in a shila cha chuan ilaka lung oi lo via wange ti in new om da na hmu chuan a thutluk na chu pompuin pui theina cheka nei chuan min shil donia ti in cha ve ta zoka sana en chuan nursery le chan ve lo ri to in katlai ti pa in man mo to kina in siam zui ngal mol mola a chan te bula va thlen chuan thil ei nga sok sokin darat le chan via class nei thu chu a shila ni wan darat le chan ve chu a ri to alo ti chuan karila cham sia lom ti pa in thil ngai to chhuak chia dar ko le chan via so class nei thu chu a chan te bula chuan a soi le ngal zata a tho deuh huai ani khatni chu engi ana tian lo zo chuan som chuan a ha thak anin omin a chau thak ti in lo nin mel ngang maya ani khatna chau ania tia a lo nem ve po chuan an senior ten an shem dan chu shilin a kho zui ngal bor khawa in soi pui chei duem tia lo zo chuan a poilo a kal dik lo zo to a ti in khawa chuan pui ngai chuan me shel ba donia ti in lo shil ve bok new chuan a sam chona a chula chuakin khawa hne na chuan kabel nu mel chale kul em min nei du angem ti in samchon na chu akut changa chuan na bun ti ra khawa chuan in ne som na fiam thu nan mang su ti in alung oi lo chu samchon na chu phelin akal taw dai som chuan zui ve nga thwain akal nu chuan cha chen chuan tinge khatei ti thin rim khera tia lo zot ve nga lin new chuan a thin rim kha na chazok alung oilo chungin surgery kan ti fel mananga ti in surgery kan ti fel meu chuan khawa thin rim po alo zia ve man to anga ati chuan cha chen chuan i chianga mo in zai chu lo hlotling ta lo se lo thi ta la khawa mang cha na hun po i nei don lo asin ngai to chale ro ti in a shila niwe ro chuan a ril ru thla ka tum lem lawa an senior te ka khom na a akal do nem ti chatana zo chuan som chuan akal du ngang lo thu soin a pe lo bui hle a mishing taksalema zia sak chu pe in chajen pon thiama ti hle a lem zia te soifia pa chuan anal ve thau ti ro ti in a zota anin en le reng to la yin som chuan a kis to ni moti ya a mi ta chin wang nuwa chajen chuan muti kham lawa ni mo i mit vala omania ti in a shil dai chajenan a notebook a be ka khong sak dai la yin im ron tlanin somaron zonga chatnen lawin hmesha tir ve thwain im chuan chajen le som mo tia inin ngai zonga ni mo ati chuan som chuan chan chawan ni thu chu alo soi rang viawa im chuan som hna anem te ka kenge mati chuan som chu in dap kwal vatin a thei ngil thu a shila im chuan senior ten an shem ngei don che ani kha engpo ni se vakal photang ti in som chu kai kal mai atuma somero alo chang na sa hle imin anor lui tlat chuan som chuan chajen puina dilin a ke kora apon zeu zewa chajen pon lo sha thiamin a o lo thian khar khara im po chuan sha thiamin anor lui ngam tabik lawa
niu in zai tura akal chuan sergeant nen in hmu in niu pa pawh chuan in biak na hun pe in akal sana sergeant chuan khawo chu i hriu dawn lo tak tak ami tia zo chuan niu chuan a ril ru la thlak lovin sergeant pawh chu lo hrial ri lo turin a ngen leh ngal zat bawk sergeant pawh i duh dan chuan le ti in dam leh thuai turin duh sakna a hlan zui bawk im chuan ti tak zatin som chu senior te kau khom na akal ve to nge nge turin a ngen mol mola som pawh chuan lo hnar she ve to in akal ve to tur thu a hril im lom viau la in somiro in a pe lo hmel hle an thut khom lai nu chuan an senior te chuan som chu anem tek omna an zot le ngal thor somin a thei ngeu thu soi le in an junior te chu shemin an vai an tlan kwal tir niu in zaina a lu don chuan apa hne na samchon na sen chu pe in kaw lo pe turin a nge na apa po chuan a fa pangen na chu ngai poimo in ril ru shi om cheu chung chuan a pek ngei tur thu chu a soi ve thei sham som man mo tak ron tlan lu chuan cha chen chu nga tinge niwan surgery anei ti ze pa ti in how zui ngal bor bora cha chen chuan kaw pon a she to mi ti lo zot le tin som chuan ilaka hian kan lom lo hle mai ti in a lung oi lo hle niwa pa mu nu chuan in sum le dewin angkali omti ka lo ngai to lawa ti in ngai damadi la niu pa po chuan a poi lo ka she thiam chewa lom ti in lo chang ve bok kaw ron lut po chu sergeant laka lung oi lo hle in sergeant chu a en renga sergeant chuan niu hne na shil lo tur chewin kain tiam to a lo ti ve in niwa pa chuan khawo chu samchon na sen no chu aron pe a sergeant chuan an ni pahnih chu lungai lo tur a shilin niu zai tu doctor chu doctor thiam takani thu te a shil ve luama khawo chuan niu hian min langai dam thein ringem engtik lai pon ka ti to khum renga ani chuan engkim hi fiam thuwa ala thina ma se nun na hi chu anui za thak lawa sin hun hi a hlu a ma se engtia re nge hun ka nei ka she si law ama la chu ti in lung che takin a chapa niu chu lo nur chuakin khaw le som pon lo zui ve vatin doctor chuan cha jen ne na chuan lotling taka an zai thu shilin adam le thwai rin thu chu a shila cha jen po chuan lom thu chu lo shil ve nga thwai bok an senior te ron lutin an banner da chatlai chu tu emoi na lo ti chhia in an junior te tu emo ani an rin thu chu an ron soya an thin rim hle tunge ti chu ti ya amal te te zo tin nan dop kwala som po chuan angai na sha lo mel hle im chuan ron ban pharin konfi takin aman ati chha thu chu aron soya an banner chu a chin to thu shilin a aya cha an siam sak thei thu chu aron soya banner an siam chuan som idea manga siamin an senior te chuan rala changa lo thlir ve rengin an nau te na thowa chuan an hlim hmel vur vur hle an zo nuwa tu siam nge ti an zo chuan midang ho zong chuan som kok vekin iti chalu to ke ti in som tan kutan beng dar dara som chuan lo pot chatin kan za vai thil ti vekani ti in lo soi ve boka im chuan som shil ru in banner ti chatura shil tu chu cha jenani thu a shila som chuan makati mel viau thung an senior te chuan lom thu soi pa in an sunga an stretching em wanga ngai dam dil pa in an junior te chu chiboyan buk hloma som chu new omadam do ina lut ve in cha chen ne na chuan ni ani to ania ani dan tur ani che amo ti in new om dan chu ngai chawak lowina zota cha chen chuan thilpa ngai ve shim shim ani thu lo changin TV ya chuan tawo chu gold medal ala ka wangin new sa lo kwangin an ko ma tawo chuan TV chang chuan new chu dam wat tur ron cha in a thei ve le mutur a kal ve tur thu a shila somne na chuan a gold medal lak chu mu in ata ani thu a shila somero chuan midang te en kwalin cha jen po chu chuan lam siamin a chwak zui ngal dai cha jen chu kong kabula ading le deuh ren rona kawa po chuan som chu zui turin a shil ve vat som va chwa nu chuan cha jen po chu ding lowin akal ve le ngal zat somin thil dik lo omem ni ti ya zo chuan engki ma chavek ti in lo changa somin tawo gold medal wangkha emni ti ya zo le chuan cha jen chuan lai ru takin
nilo lutuk ti in le khazir tur chuan lamin akal san le dai som chuan auzui le in banner chungchang wang khan kalomi o ati chuan sergeant po mulo lama alom mel hle kawo po chuan new chu har to tura shelin arei to lutuk ti in ngai damadil deuh ringa acha la chuan new lo harin kawo chuan akwa ngal chuk chuka midang po chu lo lut ve in an hlim tlang hle som dor ma changa a chwa chuan tawo lo ding chu mu in engtikin ngei lo thlena ti in a bengal thwaya tawo chuan a gold don chu lo mu in itani e ti in a pengala somin lamai lawa min pe turin ilo kal wangwanga mi ti ya zo chuan tawo chuan new mutura kalani thu a shila sompo chuan a har to thu a shil ve nga zat tawo chuan gold chu pele in lom thu soinan itel lo chuan competition a khan ka chak thei me lawang ti in a shila rala chang chuan sergeant po chuan anni pahni chu alo mu ve renga somin alak saklai mu chuan sergeant po chu in herin akal son le ta zoka ato ka chuan somin weekend ka hodona I hove duem ti ya abyak na po chu chang mu mal lawin angai sak chadu lo viau khawole niwin video callin somin phone keng chunga chachina byak tir po chuan amel chadu lo som ko na po chu chang du lawin angai dan ni lo chuan ding chuak mewa bia in thil dik lo a omem ni ngai dam dil ka ngai chuan min shil chave mai la ti in lungoi lo dewina ka san dai som ina ho chuan anu le pa te pon an lo lo min an lo ngai to ngang maya som chuan anu le pa hne na inin ngai zon la in inin hau ve ngai yam ti ya zo chuan anu chuan anin hau ve chin thu lo shelin apa zok chuan min zo dana ngai zong in nei ni mo ti in lo zot le da ya som chuan uitlim ka ni ve to hi khwa khir ka ngai to hlei nem ti in ngai zong nei la chu weekend a in dei tin ka chuak da yang chu ma se ka ngai wang chewin in bula hun mang turin ka ron ho ni hi ti in a shela apa chuan ngai zong in nei chuan min shela kalau endik photang ti a shelin a fanu chu a hauna sia a tilang hle som chuan khawo bia in an laka cha chen thin rim chan tu ro mangte chu va zo tin a kola khawo chuan in pan in kara khan engi mu chu a umve dewa lom ti in new nen po chian an ni china ma se tu na chuan anin ngai zong to a ti in lo chang lwa ma som chuan cha chen nen kanin kara mo engi omni ya sha ta ati chuan khawo chuan in pani om dan chin ngai to la ti in som chuan cha chen nen anom dan te chu ngai to le tin ani karing chia lo ti in a soya khawo chuan in rin lo le a cha ni maya lungai na chan tur i nei lo ani maya lom ti ya chan chuan som po chuan phone ada to tur thu shilin phone chu ada nuwa cha chen nen anom chin dan chu ngai to le tin anui deu ringa indu ton na lo om ta se ti in a mo ta chale som chuan khawo hne na kan pani in kar chu ni ni chung ka ngai to a bo ina ka chunga a thin rim chan ka zo tang ti ya shil chuan khawo chuan dingte uniform nen hian I hmu dona mi ti in a lan dan chu a du khop lo wang chuan a kor le hairstyle thak dang lam tur chuan a lo ti ve bok le lama chuan cha chen chuan new tlo ve in new chuan khawo in ama en kola du wanga a bula chen ve atum thu chu lo shilin mi in khawo an hmu dik lo a hlo wanga khawo angai to thu shilin cha chen chu a lo shil ve mol mol cha chen chuan khawo in itan ve ka ti ania lom midang thu soya boy su ti in thu ron lo pe ve boka somin ron texin laya a hmu du thu ron soin ti beidong lo tur le thil poi mo tak soi tur anei thu chu a ron shila a kala ngai thu shilin niu hni na chuan kanin hmu le don nia ti a shilin a chuak ve ngal soma ka hmu chuan a in thuam dan en ma saberin somin engi en ringa ti ya zo chuan I lang dang ti in lo chang thwaya som chuan ka ngai ringa lom ti ya in la zai fashion a lo chan chuan cha chen chuan phekok sang kha ni tin I bun to do na mi ti in lo zot li a som chuan lai ru deuh taka ka lang ti ya akal mai tur chu tlulek lekin cha chen chuan alo dom ve vat anin en reng nuwa cha chen chuan I hmu mo ti in som zok chu lai deuh takin akal son taringot
an kal le hnu chuan som chuan sergeant chu au dingin an pahnih in kara in duh tawn na awm chu sawi chhuakin sergeant a duh thu hrilin a chhanna a nghak a sergeant pawh chuan hnai tak a lo en ve rengin engmah sawi loin a hmuhah chuan fob in chhanna chu a pet a zawk a.